Hello, hello. MS Computer Institute ta tangania voina chuanin watermark kan zir doni watermark chu enge kan ti ni chuan hela hianin document karon da a ti chuan a phena hianin a ron om ta ni kan logo te hi kan mu thin thawng a document danga po hnuwa khan a ron om ta watermark tangkai na hi chu entirna ni kan file te mo tiang kan document hi mi all sam de copy paste tum ta se watermark khan a ron ti boi thin ta ni khatianga khan a tangkai ta a chumi ti tur chuan page layout ta kan kalanga watermark tia khang kan nu tanga ti chuan helai hian template sa kha mi ron pe a amaro chu khatiang lo ngai lo khan ge mani kan siam chop dona custom watermark a khang kan lu tanga ti chuanin no watermark ani kha chuanin tuna ka watermark sa hi bawanga tuna hen thala ka manga picture watermark kha kan click mai anga ti chuan kan thalak du kha kan va select anga select watermark ti chuan helai scale tia hianin alen zong ani ta ni hei hi tuna hin 30% ka manga 50% kan mang chinanga khi ti khana lo lien le dewa chuan helai hian wash out ti hi om je chu wash out ani kha chuanin a fia lo dewanga wash out ti ka hi ka an ti ka ni chuan aro fia le dewa ti khan ti chuan thu te pon mang china thu kan mang don ni chuan text watermark a hi kan lu tanga ti chuan language a kha chu english us kha apoina om lawa a text ti a hian eng thu nge kan du MS Computer Institute ti kha ka lo du ta ni chuan a font lai ka thlang thea chuan helai a size hi than tur om le bok ta a size sang a kha 72 ka thanga a color ta hian a than le thega semi transparent om je hi chu a fia lawanga semi transparent hi kat anti ka ni chuan aron fia le dewanga chuan diagonal ani chuanin 60 degree kha kok chodon ta ka apply chinanga ti hian alo omanga kan mu them lai mi hi lai hi alo ni ta chuan horizon tala ni chuan a kham phein oma chuan he alo lian deuh hleka size hi an ti te lenga ti deuh khan ti khan kha watermark da dan chu nia MS Computer Institute video in lo thir china wain kan loma tuna hianin admission hi kan la honga amaro chu CT tam to lawa admission ti du te kan omani chuanin angai ven rang chiang khati zong khani